Hi 2026 August ni 20 ni nga ni Mizo in a kan chhiar ni nga ni ni lai thawh tan kan tih ni kha a lo ni reng ta mai a, Pathian hi a van tha tak em tiraw zanah tui takin kan han hmu a kan han muhil sek sek a zing takah kaitho tu beng hartu awm ang mai hian Pathianin min han kaitho leh te hi. I Pathian malsawmna a ni ka ti lo thei lo ni. Pathian thatna te, Pathian hmangaihna te, khawngaihna te changtu kan ni mai hi a ropui ka ti a. A hmasa in chung chu in duh a. Chuanin inpeisian hi hemi colour hi maw hemi rawng hi ka vit a ni ka vit thiak teuh hi ka thliahna hnu te in hmu mai em? Ka thliahna hnu te hi ti hian an lo chawr leh sup sup a chuan pa chuan aw vawiin chu inpatient tih kha kaih maw hei hi a lo kuh mum ve ser ser a e zawnga kaih nasa lutuk a nih hi hei hei hmu mai em a zawng hi tuiah khan sil chhin ang aw. A tha tawp a, 80 ka 20 chuang ka vit a, 80 an nung a nih chu maw tuiah kan chiah ang e aw hemi a zung ka phawi hi maw e khai hei a sung a tha tawp a nih chu mak ve aw. Ka ka duh deuh in patient ka duh deuh mai hi nia maw hei hi zung alo kaih der tawh a hei hi ah kan ih nakinah report a ngai dawn nih hi kan dah hrang daih ang e aw zung an kaih vek anih chu vaiin maw heng ho te pawhin kaih vek a zung kaih vek erawh kan pawt leng in awih lo palh takin e hei pawh hi kaih tho hei hei chu a par sa lo maw tuiah kan chiah leh lawk ang e aw. Aw hei pawh hi a kaih tho a nih chu hei hi ka van lawm tak in patient mawi lutuk mai kha ania maw ka a buk tha deuh kha ka thliak vek a chu chu tah hian a daihlim ah zung ka pawi chu kan dang e aw hei hemi te pahnih hian zung ka pawt phawi a nih chu hrem chuvang chuan daihlim ah kan dah daih ang e aw chu chu ka rawn sawi chhuah duh na chhan chu hei in patient hi heng hi foreign an ni ta a nih chu maw. Par hi mawi lutuk a hei a par a chuai tawh a hei leh hei a lehlam par buk deuh kha ka lo thliak theuh a hei hi maw mahse rawn chawr leh nasa teh na khawp mai hei chu chu umm lo ti na lang a chuan lang mam si hei heng te hi ahh zung an rawn kaih tiam tiam a pathum zel ka vit ka tih kha maw hei a zung hi hmu mai em mam mam si. In awih loh hi ka hlau thin sia maw heng te pawh hi he pawt phawi leh tawp mai hei mam si maw pathum zel ka vit a nih chu hetah pawh hian maw a zung hi tuiah kan chiah leh lawk ang aw awih hei hei mams pawh zung an lo kaih nual a maw chuan vawiin khan a then chu lung leiah te ka thawn a. Ih maw chuan umm pathum zel ka vit ka tih kha hei a zung hi hmuh em aw hei heta hi a zung a nih hi hei hei hi a zung rawn lang a ni ta a nih chu pot khatah pathum zel tun hma chuanin nikum vel kha chuan pakhat kha kan phun a sawmnga in kan zuar a a leitu tan khan a na ve deuh a nih chu maw tunah chuan hei pathum ka phun a sawmnga tho ka ti a pakhat hei hemi mal khat 20 pawh a man lo a ni chu. Mal khat eh pathum sawmnga ang a nih chu maw hei ih pot khatah hian pathum zel a awm ta a marawh chu rawng ka rawng hriat hran lo an nih vangin a hemi mam si hei an chawr nasa eh an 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 kaih nasa lutuk a maw chu ka rawn ti lang duh a tin heti laiah pawh hianin hei umm a hnuhnunga ka vih ho kha tukinah kan. Englo chhin a zung an lo kaih ve tho nih chu hetah pawh hian maw hei hi zung kaih e khai hei pawh hi ka phun na la rei loh loh nen hei zung kaih hun an nih hi hei zung an kaih leh nasa mai heng ho pawh hi pathum zel ka vit a nih chu maw pathum zel ka vit a hei hi 50 tho a nih chu. Hei chu a pot kha sei ve deuh ni che hi an tlo deuh dawn tih na an chu chuan helai mi hi a pot a tawi dispo te dawi kap ang chi a ni a chuan helai mi hi chu ah dispo kha a lian a nih chu tlem in an lo san deuh thleng pawn a dah theih hmel ka tia a chhan chu hei a bawng lamah hian lei tak ka dah bik a nih chu hei hi maw. Hei lei tak chaw tha an zuk hmu a maw kan pawt phawi chhin ang hi chu a mak ka tih zawng tak a ni hei zung an kaih hma tawp a chu chu hralh ka duh tho bawk sia chuan mahse keimah tih pun ka duh tho bawk si lai hi ka buai na a nih chu maw. Chuan ih mamso hi vawiin chu lei tha pek ka duh a nih chu ka tih par tur ho hi maw heng ho hi ka duh a ka cho phut anga lei tha ka pe dawn ni lo en ang aw mi hmain ka len chaw nalh deuh deuh ka vih ho kha hei an lo lian ve tawh a ka len chaw pawh hi an tha tawp a ka duh aina hnah hi tha mah mah kan paih then dawn mawni ka tia mahse ka khawngaih tho bawk sia hei hi engtia tih chi nge pawh ka hrelo ka len chaw hi maw enkawl dan hi ka la bel lutuk lo mahse an hrisel tha anih chu ka ka len chaw vih ho hi maw hei tihian an lo tawi a kung khat an nia tihian an tawi zel a maw tlem in sang deuh se nakinah ka sik tawi leng ek hei hei. Englo ho te pawh an lo tha tawh lutuk eng nge ni kha daisy ho maw umm lo en zel ang aw. ta a nakinah nin a rawn em a chuan ruah a rawn sur a khatiang angah khanin ih eng nge an ngeih em em mai a ni kha kha a then chu bucket ah ka dah khawm a tihian a rawn tui hluam hluam a tui te ka lei a ka pawl tikhan ka pe thin a nih chu aw kha kha a tha em em mai a aw. Chuan mums kha kan chu N P K pek tur ka tih kha maw glove hi kan bun lawk a nge aw kut lawnga thil ka khawih hian eh sil fai har thei lutuk a eh glove chhana han khawih ve hrim hrim hi tha ka tia hei hi N P K kha maw kan zai ṭet thawng ang a maw hei hi. Hawng vek lo lo ang aw. Hei hi umm hmawlh zum te hi hmang mai ila maw a fuh ber in ka hria. Hei hei hi kan cho phut ang aw tihian ka cho phut thin a ni chei a pawt hi a lo te tawh lutuk a hei te hi chuan ti zat vel hi ka pe aw hei tihian. An ngaih lutuk a ni. Hetia a phut a ngatinge tuiah i leih mai lo te pawh min ti thin a. Hetia a lei kan cho cho phut a hetia kan pek hian an ngaih bik riau a hrei. Ngaih that bik riau na ka nei nih chu awmzia chu umm a awmzia zawk chu hetia tui kan pek hianin e tui kan pek khanin tlem tlem a zuk chiah zawp a tikhan zawi zawi hian an an ei ka ngaihdan a nih chu an ei ni hian ka hria a chu chu a tha em em mai a tui kan pek kha chuanin hei pek dan chin tui ah khanin tui kha kan pek khanin ih eng nge a ral nghal zung zung ni mai hian ka hria lei tha hi ka ui thin a nih chu chuvang chuan ti hianin ka cho phut a tin chawh phutna remchang kha ni pah bawk a maw tikhan ka pe thin a ka mums te hi an lo tha em em a nakinah chuan mums tha deuh deuh kha kan lo nei leh dawn a ni aw a han duhawm hlawrh hlawrh hlawm tak em tihian October par mizo in October par hi kan ti mai zel a October hma te hianin a par a nih chu maw hma nikum vel te pawh khan October hmain a par a then chu ka hralh hma ti mai ang maw ih. Tha em em mai ti hian hei hi eng ang chi nge a sang uak uak chi ni em te pawh zawhna kha awm thin a nih chu aw hei chu a sang uak uak chi ni mahse pot ah kha chuan ih engtinge tawi buk leiin kan sik tawi buk a ih local a ni lo aw heng ho hi local kan tih tun hmachhuak uak uak ang chi kha chu ni ve lo a nih chu aw. Tha em em mai hei an no hlawrh hlawrh mai nih chu maw ka mam so hi chuvang chuanin a enkawl dan chu kar tin vawi khat tal insecticide eng emaw ber in inkap ang inkap ang a chuan in kah khan heng lai bawr vel te inkap tel vek ang a pawt tlang te maw chuti lo chuan lungphur te pangang te tui te lo awm thin a nih chu pangang tui lungphur tui tih vel te kha lo awm thin a an lo inzep ru ve thin a nih chu chuan heta tang hian in spray chho thin ang aw a hnah hnuai lam atangin spray a ngai thin a nih chu chuti nih loh chuan umm eng nge. Hrikin an an bawm chuan pangpar kha an chhang tha thei lo a ni chu aw ih kha kha enkawl dan mizo chu kan in enkawl thiam thin lo mahni taksa enkawl chung changah pawh hian hei ahh hmai hnawih ringawt hi a ni lo a hmai hmeichhia a bik takin hmeichhia kan sawi lawk ang a ahh. Hmai hnawih chungchangah te pawh hianin vawi khata ngo puak te vawi khata hmai bawl reh puak te kha kan tum kha a ni thin a ih chuvang chuanin khatiang tur a ni lo va nitin tui tha deuhin kan in ang kan mu tha ang exercise te kan la ang aw chuan ih khang kha hriselna taksa in a ngeih bawk a tin. Taksa in a ngeih piah lamah hmai vun te a lo ih tha a lo Hmai vun ten a ngei a tin ahh engtinge ka tih ang kan pum ten a ngei a nih chu pum te lo that chuanin hmai khan a zul a zu a zui nghal thuai a nih chu maw. Ka pangpar hmun duhawm lo zet tunlai chu fur a nia tin thil ka rem fel fai lutuk lo va ah chang leh ka la thla chang leh ka dah chho chutiang vel chu ni vangin a fel fai lo lai kha chu awm ve lo thei lo a ni aw chuanin ka sawi tak ang khanin mizo a thlum a al kan ei dan te thak kan ei pawn thak over. Hang kan ei pawn hang over ang chi te kha ei lo ila ei leh in te zuk leh hmuam te kan ei tah khan kan insum chuan insum theih na hi thlarau rah tih ang deuh khan insum te leh tih hram hram atang hi chuan eng nge kan taksa ten a lo ngei ang a hei Pathianin a min siam dan chu ka sawi thin ang deuh khan hmeltha tak maw mah keimahni rau rau ah Chutiang anga model va nih a hmelthat lam ni loin Pathianin a duh taka min siam te kan nih vangin hmeltha tak hrisel tak maw ih vun nung tak hmai mam tak maw pian nalh takin min siam kha a tum a a duh a ni. Amaherawhchu chu keimahni zawk Pathianin a kan taksa min pek a hi kan enkawl tha thin lo va rei deuh deuh kan mut tir a mut hunah kan mutpui lo a thawh hunah kan thawhpui leh lo va. Ih mu rawh u kan intih hian kan meng kar a thawh a hun tawh kan tih te hian kan mu leh tlat a khatiang te kha thi kan tih tur a ni lo va damlo natna tuar chu thu hran ni se khang kha chu loh theih lovin mut ngei ngei kha ngai a an khawngaih tlak awm hle mai a khang te pawh kha chuvang chuan kan keimahni taksa enkawl dan chungchang pawh hian pat eng nge Ih Pathianin a kan taksa hmawm min kawl haw tir kan taksa hi kan vawn fai a ngai kan vawn thianghlim te a ngai a tih te kha engmah keimah pawh engmah ka ni chuang lo ni chungin sawi ve hrim hrim ah side side dancer atan side music atan ka han sawi ve duh hrim hrim a nih chu aw. Chuan hei mums ho hi lei tha kan han pe kan han pe lei tha pek tur hi ka lo ngah reuh lutuk a mums ho hi maw an lo duah ve hluah hluah tawh chutih rual chuanin an duah hluah hluah lai tak khanin lei tha pek hun lai a lo ni ve a nih chu maw ih an duah hluah hluah lawm lei tha eng nge pek ngai kan ti maithei mahse kan an that vang lai hian lei tha han pe leh sak ila maw an mawi an no nalh duah hluah hluah mai dawn nih chu. Kha kha hriat a ngai a maw chuvang chuanin ih heng hi kar khat hnuah chuan kan lei tha pek kha a lo lang leh ang a maw ih ka sawi thin ang khan mihring kan in enkawl danah pawh entir nan mai mai umm ni hnih khat a tha uak uak tur a ni lo va pangpar te pawh kan nghak hlel thin a lei tha kan pe vak vak a kan phur a chhuah changin kan pe nghek nghek a. Phur loh chhuah chang tui pek tak ngial pawh kan peih leh lo a, khatiang tur kha ni lo ta a ni. Engtik lai pawn pangpar mawi tak nei tur chuan tha thlah kha a ngaih theih loh a nih chu. Chuvang chuan Pi Mawite a nalh sa kan lei mahse a thi leh daih zel te pawh min ti thin a, kha kha nia kei chuanin ni e thi te chu an awm ve ang chu mihring te pawh an thi a thlan mual a an phum alawm te hi ka lo ti sam et a, amaherawhchu Ih eng eng nge ka pangpar in a mamawh maw lei chi a mamawh em vitamin a mamawh em chuan a hrikin an bawm em tih tih kha ih mihring kan in ngai pawimawh ang bawkin kan pangpar neih te pawh kha kan enkawl thiam kha a ngai nih chu maw chuvang chuanin heng ho hi tha tak tak a an par theihna tur chuan kan enkawl that a ngai tihna a nih chu aw. Ih hei mums mawi takin an lo par ang rawng chi hrang hrang an nia a sen te a eng te a var te umm a pink te a tial te a sen duk te orange te maw a hring te thlengin a awm a nih chu aw tah hian mam ka mums nei ah hian maw chuvang chuan an tha em em a tin an kau rau lai te an tawih lai te kan paih sak a khang ho khanin a dang an zar buai loh nan khan khang kha kan paih sak ve deuh deuh te pawh kha ngai nih chu aw chuan umm ka sawi leh sawi hnu ih. Hrikin an bawm em? Kar tin spray hrim hrim a ngai aw. Hrikin an bawm loh nan khan kar tin kan spray chuan tin ah eng nge eng lei nge mams ah hian tha ang tih te zawhna a awm a. Ih mams hi keimah hrim hrim ah hi chuan eng lei hran pa pawh ka hmang chuang lo chutiangin mams tan bik tih te geranium tan bik tih te ka nei hran lo a chhan leh avang chu. Lei hei tian pangpar tam tak kan lo ching entir nan pot za te lo nei ta ila pot za ah khan pot 20 te emaw 30 te emaw an lo thi ve thei a nih chu chuta an thihna pot ruak ami a hma a ka lei hlui ang chi te kha ka bun khawm a tichuan ah cocopeat te buhsi te emaw bawng ek balu te bawng ek lei tha te nen khan lei hlui kha ka hmang leh thin a nih chu aw. A kha ih a nia chuan a lei bik a awm chuang lo marawh chu in tih theih te kha chuan lei tha chu duh thusam nia lei pangai cocopeat leh bawng ek leh balu kha hneh deuhin in mix ang a chumi a chu ahh in chawhpawlh ve ang maw in chawhpawlh ve ang a chuan kha kha ih a ngeih lutuk a nih chu tin ka sawi leh sawi hnu hrikina an bawm hmain kan enkawl tha tur a ni hrikina an lo bawm chhiat tawh hnu kha chuan ih a chhe tawh siam that hi chu a har tawh thin a nih chu a chhe chuvang chuanin a chhiat hmain kan veng tur a ni insecticide kha L R Z ah te leh hemi thlai zawrhna bik L R Z hi ka dawr ber thin a an fel lutuk a maw L R Z te hi ah ka chungah an tha a tu chungah pawh hian an tha in ka hria hemi te hi maw ih L R Z te hi ih a bik takin an dawr nghak ho te tluang te phei hi chu ih eng nge ni engtin nge ka tih ang kan. Min hmangaih a, min hmangaih em em tih mai tur hian tuma tih dan takah min ngaizawng ta maw tih mai tur hian mi a kher thiam dawr dawr a nuam em em mai a. Chuvang chuanin umm L R Z ah hian engkim hi ka lei mai zel a, anmahni hei entir nan in pangpar bawm tute an lo awm chuan a hnah a bawm dan te kha a hnah te kha keng ula Maw doctor doctor ang deuh hi an nia doctor an nia hemi horticulture lampangah hianin doctor an nih vangin ih eng nge a nat dan te thlalak e emaw phone ah thla te in la ang a nih loh pawn a hnah te emaw a kung te emaw kha in keng ang a chutiang chu a nat dan a nia a hrik bawm tu chutiang chu nia in ti ang a ih chuan ih a chi hrang hrang kha lo awm ve a nih chu entir nan umm kumin kum tir khan ka saron kung hnih khat kha ahh eng eng nge ni ih hrik in an lo bawm ve a ni chuan hnah kha rawn kir vek a thawk leh khatah khan ka lo inthlah dah deuh nen ka lo buai deuh nen khan chutah chuan maltinim kha ka nei a maltinim khan kan kap ringawt a nih chu an lo tha em em a a par pawh khan a par te kha rawn chhuah tha khawp mai a chuan maltinim kha ih a hei ka kap suah suah mai a champhai mi zaw zawn a phei chuan ui i maltinim kha ka duh ve a tia ka thawn nghe nghe box khat kha maw L R Z a mi tho chu ka thawn nghe nghe a ih chu chu amaherawh chu eng nge ih a ngai reng kha hman loh tur ni chu maltinim kha ka hmang char char a mahse a lo tha char char lo ta a ni awmzia chu maltinim kan hman char char chuan khami natna hrik do tu maw maltinim ih hrik eh a that tu sipai do tu kha an lo insiam ve a tah chuanin umm eng nge. An ih sipai tam tak kha an lo inveng ve ka ti mai a chumi avang chuanin an do hneh ve aniang chu chuan maltinim chu an ngeih tawh lo tunah chuan traisel ka hmang leh ta anih chu aw chuan traisel hi eng emaw chin kha ka hmang leh ang a traisel ka hman zawhah ih thil dang kha ka hmang leh ang maw khatiang khanin ih a ngai reng hman kha an a lo tha lo anih chu maw. Chuvang chuan ih kha kha kan hriat te pawh pawimawhin ka hria Mawite malte nim kha ka hmung a mahse engmah ni lo te pawh in rawn ti a chuvang chuan ih hman tura kha chi hrang hrang kha lo awm ve anih chu maw ih ih eng nge inthlak kual veng a rawkawr tih te a awm a. Anika tih te pawh a awm a insecticide a nih chu aw eh fungicide kha a lo awm ve hmuar veng tu te pawh kha a awm a tikhan khang ho kha tih dan kha kan lo hria ang a chuan kei pawh hi zir chhuak ka ni lo ka tih chu keimah hian mahni tawkah hian tlem tlem tawn hriat kha ka lo neih ve avang khan Ka tawn hriat atang khan ka lo ser chhuak ve thin chauh a ni tih kha ih ka hrilh duh bawk chauh a, ih Pathianin ka kut kawih chhuah te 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 mal min sawm a, mawi tak takin an lo par thin a nih chu maw? Khami avangin pangpar mawi tak tak te pawh nei thei ka ni a, keimah hian tih theih pakhat mah ka nei lo a nih chu aw. Tukin zing ah ka video siam chu ka duh tawk mai ang a, heng ho hi moms lei tha ka pek ho te an ni a nakinah October a par tur an ni ta a, October par a ni ka tih kha maw tih kha. Chuan naktuk zingah multiflora ho kha lei tha ka pe ve thung dawn a ni helama mi hi aw. Ho hi Multiflora bik an nia heng ho hi naktuk lamah Pathian zar dam te ka thawh theih chuan heng ho hi lei tha pek chang pawn alo pawt lian deuh hlek a sawn a ngai dawn a nih chu maw heng ho hi ni a chuanin heng ho hi lei tha ka pe leng a chuan multiflora bik ka vih ho hi hei. Heng hi zung an la kaih tam lo va, hei chu a la rei lo lutuk a maw? Tlem tlem chuan an lo kaih ve a nih chu, hei pawh hi kaih ve deuh det det a, amaherawh chu an la kaih tam lo a nih chu maw multiflora ho hi chu zung an kaih har hret a, an induh har hret an induh ve hret a nih chu. Chuan helai hianin hei umm Englo hi chu daisy chu zung an lo kaih duh a ni hi hei daisy chu an lung zung an lo kaih nial mai a maw hei a eng ho te hian an kaih a ni hi a eng aw e zung a tam hle mai a eng ho ten an lo kaih a chuan red pawm pawm pawh hi tlem a zawng chu an lo kaih ve a nih chu red pawm pawm hi maw engte pawh hi tih ka ti ang red pawm pawm hi maw englo hian an duh lutuk a eng nge ni hrik hian. Chu chu kan hriat a pawimawh aw hei hi daisy ka vih thar ho kha an nia zung an lo kalh nual tawh hlawm mai a nih chu maw engte pawh hi report an ngai dawn ni hi hei hnap khawn ti dawn nge heng hi an an ninawm lutuk a maw kawr nei lo ho kha umm chuan te ka lo duh tawk tawh mai ang a helaiah hian rosita a rawn par a rawn par te te maw khan lo ti lang ve hrim hrim ang e vevar. Hi lo par vet vet a. Ti laiah hian englo Rosalinda hi par bawk a maw ka lo ti lang ang a tulip te ah helai hi Rosita kung tha deuh mai ka si khan tawi hlawrh hlawrh mai a maw geranium pawh ka nei leh vat turah a ngai ang aw tichuan vawiin a min lo thlir tute zawng zawngin zavai chungah lawmthu ka sawi a. Damlo te lo dam vawng vawng ula, a theih chuan city park ah lo kal turin ka ngen chauh a, in lo leng ang a, tichuan ka channel te in lo en thin avangin ka video te lawmthu ka sawi a tin like leh subscribe kha lo theihnghilh lo ula, comment te pawh a theih chuan midang te pawh min lo share chhuah sak turin ka ngen chauh a ni aw, in zavaiin ni hman nuam vek u.